Mana Friday tlirtu zawng zawng te in zavaiin Good Friday chibai ka buk theuh cheu a, Pathian khawngaihna leh awmpuina in za chungah a tharin lo awm leh rawh se. Vawiin ni Pathian khawngaihna zara hun tha tak kan neih leh ah hianin a thu ka rawn puan chhuah tur atan Good Friday lam hawiin Kraws zara kan vanneihna, Kraws zara kan vanneih zia chungchang Pathian thu rawn puan chhuah ka tum a ni. A hmasain Pathian thu i lo ngaithla ang. Galatia khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn paruk bungrukna chang 14. Kei erawh chuan kan Lalpa Isua Krista kraws lo chu ka chhuan loh tur zia mai chu. Chumi zarah chuan khawvel hi ka tan khen behin a awm ta. Kei pawh khawvel tan khen behin ka awm a ni. Kei pawh khawvel tan khen behin ka awm a ni. A thu Lalpan kan zata mal min sawmsak rawh se. A tanpuina dilin Pathian nung hma i lo kun ang. Hallelujah Amen. Lalpa kan tan hian i van tha tak em Lalpa. Hallelujah Amen. Kan nuna Lalpa i hnathawh te, i ropuina te Lalpa, i malsawmna te kan thlir hian Lalpa, i hnenah hian lawmthu bang lo a lo sawi tur hi kan van ni tak em. Kraws-a Isua kan tan a thih a, a thawh leh a Nazarah hian malsawmna kan van chang nasa tak em. Lalpa tunah hianin i chhiahhlawh, i fapa hian i mite hnenah Lalpa nangman thu min pek, Kraws zara kan van neih zia, Kraws zara malsawmna kan channa ropui tak thu, Hallelujah Amen, i khawngaihna rinchhan chungin nangma Hallelujah i ropuina hmachhuanin Lalpa rawn puan chhuah ka tum a, nangman a sawitu leh a ngaithlatu zawng zawng te thlarau hmun khatin min pawl a, Tin, Lalpa a ngaithla lo dawngsawngtute tur zawng zawng hnenah pawh hian nangman finna thlarau leh hriatthiamna thlarau chu lo thlen tir la. Lalpa, Hallelujah, i thu chu nung tak leh a nihna anga kan lo dawnsawn theuh theihna turin nangman a sawitu leh a ngaithlatu zawng zawngte i thlarau thianghlimin mi lo chanpui ang che. Chung chu kan Lalpa Isua Krista hmingin lawm chu sawi chungin kan lo dil e. Amen. Awle, hei Good Friday te a ni a, chuvang chuanin Good Friday lam hawi a thu rawn puan chhuah kha a thain ka hria a, ka phur khawp mai a, ka inbuatsaih lai pawh hianin ka chum khat chu ka lo sawi tawhin ka hria a, ah thu ka sawi dawn reng reng hianin a thu sawi tur hi chu rawn awm mai zel a, mahse a thupui vuah tur hi ka ngaihtuah rei thei lutuk a. Pathian hi ka rawn thin Lalpa enge thupui tur niang ka ti ka ti lawm lawm zel a, Kraws zara kan van neih zia hi ka mut dawn hianin ka thinlung a rawn awm zawk mai a, chuvang chuanin a thupuiah pawh he thu hi rawn vuah ka ni a, a hmasain Kraws hi a van hlu tak em tiraw? Keimah bikah a hmasain he thupui rawn chhuahna te pawh nianga keimah bika he Kraws ka lo dawnsawn dan, Kraws a Isuan a thih a a thawh lehna ka tan a lo tawrhna ka lo dawnsawn dan bik hi A hmasain rawn share a thain ka hria a, van kai ka duh a, van ram kal ka duh a, mahse ka thil tih hmangin, ka thil tha tih hmangin ka kal thei bawk si lo. Mahse Kraws-a Isua tawrhna, a thihna leh thawhlehna avangin chu thil theih loh chu Isua Krista zarah chuan theih a lo ni ta. Van ram pawhin ka lo kal thei ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Malsawm dawn ka duh a, mahse malsawmna dawng tura nun dan ka thiam bawk si lo. Mahse Isua'n Kraws-a lo tawrhna, a thih leh a thihna leh a thawh lehna hmangin malsawmna ka chang mai ni lovin malsawmtu, malsawmna hnar, malsawmna bul hi ka lo neih theih phah zawk a ni. Lalpa hming chu fakin rawn rawh se. Kraws-a Isua tawrhna vang chauh hian he khawvelin a sawifiah thiam phak bak hlimna hi ka nei a. Hallelujah! Ka ngaihtuah thiam phak bak thlamuanna hian ka thinlungah Mi lo luah khat leh thin a, Krista a nun thuh ruk, van nun chu ka lo neih phah ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Tunah chuanin Kraws-a Isua hnathawh ropui hrang hrang ah Kolosa atang ka rawn sawi dawn a. Kolosa bung hniah hianin Kraws-a Isuan a lo tawrhna kha a lo khaikhawm kim khawpin ka hria a, chuvang chuanin he thu den chhan hian ka rawn sawi dawn a ni. A hmasa berah Kolosa bung hnih chang 13 ah chuan heti hian a inziak a, Tin, nangni in bawhchhiatna te leh in tisa a sirh tan lohna avangin thi in lo ni a, nangmahni ngei chu amah nen a ti nung cheu a nih kha. Kan bawhchhiatna zawng zawng te min ngaidam a ti. Hetah hian engtin maw in sawi? Serh tan lohna avangin thi in lo ni a. Thi in lo ni a tih lai tak hi a pawimawh ta a ni. Thihna hi chi thum a awm a, kan hre theuh ang a. A hmasa berah chuan taksa thihna a ni a, hei kan tuarna thei em em a, kan thian hnai te, kan chhungten mual min liamsan a, taksa thihna, tisa boralna avangin leiah hmangaih te kan lo inthen thin a, taksa thihna hi a hmasa berah chuan thihna a ka lo hrilhfiahna tura hmasa bera ka lo dah duh nia. Tin, a pahnihna atan chuan thlarau thihna. Hetlai tak hi Galati, Kolosa bung nih chang 13 ina lo sawi chu ni ni chu. In serhtan lohna avangin thi in lo ni a a tih hi in taksa a thi a tihna ni lovin kan thlarau thihna a sawina a ni. Engvangin nge kan thlarau chu lo thih kan hre vek? Evi leh Adama bawhchhiatna avangin Rom bunga chang 12 a inziak ang khan, chuti chuan mi pakhat avangin khawvelah sual a lo lut a, sual avangin mi zawng zawng chuan thil an lo ti sual a, mi zawng zawng chungah chuan thihna a lo awm ta a, a ti. Tlai tak hi ni pawi ta chu Evi leh Adama thlah, Evi leh Adama thil tih sual avang khan mi zawng zawng hi thlarau thi kan lo ni ta nih chu. Kan thlarau, thlarau chu kan la nei reng, mahse kha kan thlarau neih kha Pathian mithmuhah hian a thi tlat a ni. Chuvang tak chuan Pathian lakah mihringte chu lak sanin kan lo awm ta a, vanram pawh kal thei lo, chatuan hremhmun hma bak kan lo ni ta nih chu. A pathumnaah thihna chu chatuan thihna a ni a. He Isua Krista kaltlanga chhandamna Isua'n a lo offer, min lo pek hi i lo pawm duh lo nih chuan a pathumna chatuan thihna hi i chan tur a ni ta nih chu. Chuvang chuan pawimawh ta em em chu i taksa taksa thihna chu aw tih vak ngaihna a awm lo. Thlarau thihna pawh Isua Krista kaltlangin thlarau nunna kan lo chang leh thei. Mahse, chatuan thihnaah hianin kan lut ang tih hi a hlauhawm khawp mai a. Setana pawn a tum ber chu i thlarau thihna kha maw i nun a phal lo ang a, Isua i neih a phal lo ang a, chumi hmanga a tawpa rorelna nia thiam loh chantir che a, chatuan thihna hruai luh che hi a tum a ni. Heta Kolosa bum nih chang 13 a thihna a lo sawi hi chu thlarau thihna a ni a. Taksa thihna, thlarau thihna leh chatuan thihna a awm a, tuna mi hi chu thlarau thihna a ni. Chu chu engvang maw kan sawi tawh ang khan Evi leh Adama vanga an thil tihsual avanga mihring zawng zawng te chunga thihna lo awm ta hi a ni. Hei vang hian a ni mihring te chu Pathian ropuina chang zo ta lo, hremhmun tla tur kan lo nih chhan. Engvangin nge hremhmun i tlak dawn? Engvangin nge hremhmun ka tlak dawn? Thil sual ka tih vang a mi? Ni lo ve! Thil sual kan tih vanga hremhmun tla tur kan ni lo va. Evi leh Adama bawhchhiahna avang khan thlarau thi kan lo ni a, chu thlarau thi kan nih avang chuan Pathian mithmuhah hian tling zo lo kan lo nihna lai tak hi kan hriat a, kan hmuh fuh a pawimawh hle in ka hria a. Mi zawng zawng hi Isua tel lo chuan thlarau thi kan ni, hremhmun hma bak kan ni, chatuan boralna kal tur kan ni tih hi kan thinlunga kan vawn a van pawimawh tak em? Chutah tak chuan Isua kan mamawh zia hi rawn chiang dawn ni. Chutah chuan engtin nge Isua'n hna rawn thawh kan tih chuan i thlarau thi tih theih van nei lo tak em i thlarau thihna avang khan mahse chutih lai tak chuan engtin nge lo sawi? Nangmahni ngei chu amah nen a ti nung che u a, Hallelujah! Isua Krista Kraws-a a thihna kal tlang hian thlarau thi chu kan lo nung thei ta a nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A van han ropui tak em tiraw? Sakhaw dang hi maw an zirtirna hi a van tha tak em? Kei hi history student ka nia, history Zir ka ni. Sakhua lo irh chhuah dan te, Hindu sakhua te, Buddhist sakhua te, Muslim sakhua te theih tawpin kan zir thin. An zirtirna te hi van tha tak em? Aa, an sakhua hmu chhuak tu te nun dan te kan en chuan a van han tha in an inkaihhruai dan hi a van tha tak em? Mahse, pawi ta chu an Pathian khan an thlarau a tinung ve lo lai tak hi ni. Keini chu kan vanneihna chu Hallelujah Amen kan thlarau thi hi Isua Krista zarah a lo nung leh ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chuvang chauh chuan a ni vanram hi kan kal theih dawn. I thlarau thi kha a nun loh chuan eng ang pawn fel mah la, eng ang pawn thil tha ti mah la, eng ang pawn thil pek te pe mah la, i thlarau a thih chhung chu Pathian mithmuh hian i tling zo dawn chuang lo ni. Chuvang chuan nang leh ke hian enge kan mamawh? Thlarau tinungtu kan mamawh a, chu chu keimahniin kan thei lo a ni. Mahse chutah tak chuan Hallelujah engtin nge Timothea hnena tirhkoh Paula lehkha tawn pahnihna bungkhat chang sawmah chuan heti hian lo inziak ta a ni. Nimahsela, min chhandamtu Krista Isua inlarna avang hian tunah tih lanin a awm ta. Ani chuan thihna chu a tiboralin chat. Chanchin thain nunna leh boral theih lohna chu ti lang ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Amah i rawn pan chuan Isua hi la leh chhanam tuai pawm a, i rawn pian thar chuan i thlarau thihna chu tuna lo inziak ang khan a ti bo ang a, nunna thar a lo nei tir cheng a, boral theih tawh lohna, thlarau boral theih tawh lohna, thlarau thih theih tawh lohna chu lo pe dawn che a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Korin khua mite nena tirhkoh pawla lehkha chuan pakhatna bung 15 a chang 55 pawh khan a chiangin ka hria tiraw. Aw thihna, i hnehna chu khawiah nge awm tak? Aw thihna, i tur chu khawiah nge awm tak? Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Heti hian a lo a lo sawi ni chu thlarau thihna Hremhmun i tlak chhan tur chu i thlarau thihna vang kha a ni. Mahse, Isua i pawm tawh ni chuan engtin maw a sawi? Aw thihna, i hnehna chu khawiah nge? Hallelujah Amen! Sualina, Hallelujah Amen! Thihna, thlarau thihna kal tanga i chunga thuneihna chu Isua Krista kal tlangin Kraws-ah a lo tawrh a, a thihna leh thawhlehna kal tlangin thlarau nunna i lo nei thei ta, kan lo nei thei ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa hi van ropui tak em tiraw. Thlarau thihna ber kha, kha thihna kha engtin maw sawi? A ti thi tawh. Isua khan thihna ber chu ti thi tawh. Hei ka lo hre thiam lo thin a, eng nge mawle thihna pawh thi tawh ang te an tia. Eng nge aw thihna, i nehna chu khawiah nge awm tak? Aw thihna maw? Aw thlan khawiah nge i hnehna chu an tih theih enge awmzia le ka lo ti thin a ni. Mahse, Thlarau Thianghlim in mi lo hriat thiam tir tak chu ka thlarau a lo thi a, ka thlarau keimah hi chu ka nung reng, ka thaw reng, thaw reng chung hian ka thlarau erawh chu a lo thi char char a ni. Chuvanga chatuan a boral tur, hremhmun tla tur ka ni, ka van pachhe tak em. Mahse, chu dinhmun pachhia a ka awm lai chuan Pathianin a hmangaihna in, Hallelujah Amen, min rawn Ko a, a hmangaihna in mi rawn sawm a, Isua Krista thih lehna, thihna leh thawh lehna ka lo pawm a, ka lo rin kal tlang khan nunna, chatuan nunna chu ka lo nei thei dawn a, Rom bung sawm chang kua a lo sawi angin, I kaiin Isua chu lal a ni tih i chan a, i thinlungin mithi zing a tah tho leh a ni tih i rin chuan chhandamin i awm ang, i thlarau thi chu lo nung leh ang, chatuanin i lo nung tawh ang tiin Pathian thu chuan mi lo tiam zawk a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Kraws sara kan van neih hmamna hmasa ber chu hei hi ni, kan thlarau thi Isua Kristan a rawn ti nung leh ta, Lalpa hming chu fakin awm rawh se. A pahnihnaah chuan Kolosa bung hnih chang 14 ah heti hian lo inziak leh ta, Batna lehkha thupek a ziak, kan chunga awm min dodal thina chu a thai bo tawh si a, chu ngei chu Kraws a kheng betin a la kiang ta a. Hallelujah! Batna lehkha a ti. Batna lehkha pawh hi ka hre thiam ngai lo a ni. Mahse, Pathianin a mite kal tanga min rawn hriat thiam tir tak chu batna lehkha chu batna lehkha chu kan hre thiam in a rinawm a tiraw. Pathian thu ang ngawr ngawr lo pawn entir nan kan tet lai hianin ka nu leh pa te hi hna avang hian inah hian an awm chhang mang ngai lo va. Kan unau hian khutah kawna Nurami tih hi dawr kan neih dawr pakhat hi awm thin a. Nurami dawrah hian in zuk ba ang a, a nin babu ah lo ziak ang a, chuan thla tawpah kan rul thin dawn nia hin tia ka nu leh pa ten kan zuk kal a, kan duh duh hi kan zuk la ba thin a maw. Thla tawpah chuan kan ba zawng zawng kha lehkhabu ah hian a lo ziak ta nih chu, lehkha phek ah a lo ziak a, ka nu leh ka chhungte an zuk kal a, Kha batna bu kha an zuk en a, kan ba zawng zawng chu an zuk pe tlat ta thin a maw? A chang phei chuan kan lo ban em thei lutuk a, ka chhungte an thinrim thei lutuk ni chu maw? Chutiang khawp chuanin hei batna lehkha hi enge aw a hrilhfiahna tha niin ka hria a. Chuan chutiang chiah chuan Setana hianin maw a lo tih thin chu an sual zia chu lehkha ah hianin batna lehkha hi i tan leh ka tan hian a lo siam a nih chu. Engtinge sawi? Batna lehkha a thupek a ziak kan chunga awm min dodal thin a chu ti. Evi leh Adama avanga misual i nihna zawng zawng te kha lehkha ah hian a lo ziak a. Entir nan kei Stephen Lalruatfela ka nia, Stephen Lalruatfela ka ba ho kha a lo ziak a nih chu. Tian a lo ziak char char a chuan thupek a ziak a tih chu mi awmzia chu thu sawm pek hmang te tin thu sawm pek mai piah lamah dan tam tak Bible ah hian a awm a ni. Khang ka zawm theih loh zawng zawng kha a lo ziak ta vek a, e ka ngaihtuah lehkha phek khatah hi chuan a len hi ka ring lo ni maw, ka batna lehkha hi a bu tawp te hianin. dawnin a lo ziah hi ka ring a nih chu. Batna lehkha chu lo ziak char char a, Setana chuan eng nge tum kan tih chuan chu lehkha chuan a hmasain engtin nge sawi kha a do dal thin che a, malsawmna i dawng tur te kha maw kha batna lehkha hmang khan Setana hian Pathian hmaah malsawmna dawng tura malsawmna phu tura i tlin loh zia te a lo han hriattir thin niin ka ring a ni. Chuan a tum chu Setana'n rorelna ni ah maw a tawpah chu i batna lehkha chu Pathian hmaah hian va va ken a, thiam chu sawi tum pawh khan batna lehkha kha an hmuh tir ang a, batna lehkha i sualna zawng zawng avang khan hrem hmunah an nawr liam dawn che nih chu. Hallelujah! Kan chan a van chhe tak em tiraw? Mahse engtin nge sawi kha? Batna lehkha thupek a siak kan chunga awm aw, batna lehkha kan phur tirittu, hremna min hruai luttu tur, Hrem hmuna min hruai luttu tur batna lehkha chu engtin nge Isua Kraws-a thihna leh thawh lehna kal tlang khan engtin nge hna lo thawh, engtin nge lo awm kan tih chuan min dodal thina chu a thai bo tawh si a ti. Lalpa hming chu fakin awm rawh se, a van ropui tak em tiraw? Isua i rawn pan a maw? Isua la leh chhanlam tu i pawm a, i pian thar chuan batna lehkha zawng zawng, i thil lo tihsual tawh zawng zawng te, tin, I dam chunga i sual tih zawng zawng kha Isua Krista kal tlangin thai bo a ni tawh. Batna lehkha chu Kraws-ah a kheng bet tawh a, a la kiang tawh. Pathian mithmuhah hian nang leh kei hi mi thianghlim, sawisel bo, thiam chang kan lo nih leh theih phah ta a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Galatia bung nih chang sawmnih ah khan engtin nge Paulan a sawi kha? Krista hnenah khen beihin ka awm ta, nimahsela ka nung a ni. Keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung tawh zawk a ni. Isua la leh chhanam tuai pawm hian maw, nangmah mihring hlui, nangmah nihna thin, Adama thla i nihna kha a boral vek a, nangmah hian Isua, Hallelujah, Amen, Hallelujah, Isua ngei chu nangmah a lo awm leh ta, a lo awm thei ta. Chuvang chuan maw, ropui ka tih deuh chu, Pathian hian ka piang thar tawh nih chuan min rawn en hian maw Stephen-a kha hmu tawh lo, min rawn thlir hian mahna Stephen-a kha min hmu tawh lo reng reng, tuna min rawn hmuh tak chu maw Hallelujah! Stephen-a hmana Adama thlah kha min hmu tawh lo, Stephen-a thil tisual thin kha min hmu tawh lo, Stephen-a Isua zawk min hmu tawh, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, batna lehkha chu tih boin a awm ta, Lalpa hi van tha tak em tiraw, Isua i nei tawh chuan hei lo hre rawh. Nangmah thiam loh chantirna tura banna lehkha zawng zawng hi tih bo a ni tawh a, thiam chang i ni tawh. Hektu che lehkha ber a bo tawh chuan Hallelujah Pathian mah hian thiam chang i lo ni leh ta. Enge sual tifai thei ang? Isua Krista thisen chauhin. Enge min ti dam leh ang? Isua Krista thisen chauhin. Rawmbungria chang khatah khan enge inziak khah? Chuti chuan Krista Isua awmte tan chuan Thiam loh chantirna reng reng a awm tawh lo. Hallelujah! Thiam loh chantirna a awm tawh lo. Batna lehkha a tih bovin a awm tawh. I thil tih sual, Setanan a lo chhinchhiahna zawng zawng kha maw? Hallelujah! Pathian hian a hre tawh lo. Nangmah en che hian Isua chauh a hmu tawh a ni. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hetiang khawpa ngaihdamna ropui, hetiang khawpa zahngaihna leh hmangaihna hi I hnar lo teh ang u, Hallelujah Amen. Vawinia tun hunah te hian Lalpa hnenah kan inhlan thar a chulin a pawimawh hle in ka hria. Chuan a point pathumna leh a tawpna atan chuan Galat Kolosa bung hnih chang sawmpanga tin lalna leh thuneihna te chu hlip thlain chu Kraws-ah chuan chung te chu hnehin a langin hriattir nan a hmang ta a, a lo ti a. Lalna te leh thuneihna te chu hlip thlain a rawn tih hi. Lalna leh thuneihna te chu a tawng bul atanga an chhui chuan Setana leh a thil tih theihna tihna a ni. Chuan engtin maw a sawi? Hlip thlain a ti. An a background atanga kan chhui dawn chuan maw he Bible an ziah hun lai hian lal reng reng hian an indo va, An ral an hneh hian a tir chuan hmanlai chuan ral hi an inhlau thei em em a, ral thawm an hriat chuan chu mite maw kan thenawm a, chu mite chuan min rawn beih tumtute chu an hlauhawm lutuk a maw, kha ral hlauhawm zia kha an inhrilh thin a nih chu kha khaw mipuite khan maw chuan ral an ral hi an hlau thei em em a, ralin thil a tih theih zia, an ral anmahni hmelmah te chak zia kha an lo hre thin a nih chu. Chung chuan thla phangin, mang angin thla barin a awm tir ta thin a nih chu. Chutah tak chuanin an han indo va, Lalten hnehna an chan khan an tih thin chu maw, kha an ralte kha an lal, an ralte zinga an hotu kha an suai a, an thawmhnaw hi an hlih sak vek a, khawm, khaw, enge khawpuiah hian. an hruai kual ta thin a nih chu. Chuan chutah chuan mipui ten an lo sawi thin chu, E, ral kan hlauh deuh kha, ral kan insawi chhaih thin kha, ral min ti thlabar tu kha en teh hei, kawr pawh ha lovin saruakin kan lalin a hneh ta an tia an nuih sawh vak vak a, hnehna an lawm thin a nih chu. Hallelujah! Chu thu tak chu hetlai hmunah hian tirhkoh Paula hian tehkhin nan a rawn hmang hi a ropui ka ti. A chhan chu en engvang nge? A hma chuanin maw kha ral an hlau thin ang khan kan ral Setana hian mihring ten thuneihna kan pek avangin kan chungah a inluling a, min ti hlau thin. Setana hian min ti thlaphang thin, min ti mangang thin, min ti thlabar thin, min ti ral chi thin. Mahse engtin nge a sawi? Lalna leh thuneihna te chu hlip thlain chu Kraws-ah chuan Hallelujah chungte chuan hnehin a langin hriattirna a la hmang ta. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Setana chu maw chung ral an hneh a, an thawmhnaw an hlip a, an ti mual pho ang khan a hlip a ti kher, a hlip a ti kher a nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Hallelujah he thu hian min van thlamuan tak em. Ka hmelma, min hektu, min ti hlau thintu, min ti thlabar thintu, Setana leh ramhuai ho te kha maw Isua'n Kraws-a a Kraws-a a thi a, Hallelujah Amen, a thawh lehna kal tlang khan, a thawh lehna hmang khan kan hmelma Setana chu Hallelujah a thuam, a thil tih theihna, a lalna zawng zawng te chu hlih tlak sakin mualpho takin a lo siam ta a, Hallelujah Amen, chuvang chuan chumi a zarah chuan nang leh kei chuan hnehna kan lo chan theih phah ta a ni, Lalpa hming chu fakin awm rawh se, Hallelujah Amen. Ti hian ka hre chhuak ta a ni. Sual hi maw a hranpa kan lo hneh tum hi ngai tawh lo. Setana te ramhuai te a hranpa kan lo hneh tum hi ngai tawh lo. Engvang nge Isua'n Kraws-a a tawrhna, a thihna leh thawhlehna kal tlang khan hneh an ni tawh. Hallelujah! Ramhuai leh Setana zawng zawng hi hneh an ni vek tawh a. Chuvang chuan tuna ka lo tih mai tur chu Isua'n min hnehsak tawhna chu va rin tawp a, va chawlh tawp a, Lalpa, nang min hnehtirtu, hnehna min hruaitu hmachhawnin he ral hi ka do dawn, ka bei dawn kan tih chuan indona, thlemna, sualna, hneh loh hi kan nei thei ngai dawn lo nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Engtinge Rawhburiah chang 37 ah khan lo sawi kha, Then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avangin ropui taka ngamtu kan ni lo tih a nih kha. Isua Krista zarah nang leh kei hi hnehtu ropui taka ngamtu kan lo ni thei ta. Engvang nge kan hmelma ber kha Isua'n a ti mualpho tawh? A thawmhnaw, a thuneihna, a lalna, a ropuina zawng zawng a hlip kiang vek tawh a. Nang leh kei chuan Isua Krista zarah hnehna nun kan lo neih theih phah ta a nih chu. Lalpa hming chu fakin awm rawh se. Chum khat chu a tawp nan entirna rawn pek ka duh chu jail tang pakhat hi awm a ni maw? Jail a tang a, a tang char char a, a hnuah khan a tan hun a tawp a, an rawn chhuah tir dawn ta, a tan in tala khan rawn hawng ta, kawngkhar hi an rawn hawn sak a nih chu. Mahse kha jail tang pa kha a chhuak duh ta reng reng lo va, a chhuak duh miah lo, rawn chhuak tur an tih pawn i tan hun a tawp tawh, rawn chhuak tawh rawh an tih pawn a chhuak duh miah lo nih chu. Chuan chu jail tala chu inhawng reng chung chuan amah kha a chhuak miah lo va, a thih ni thleng kha jail ah khan hun a hmang a nih chu. Hetiang hi ringtute hi kan ni ang tih ka hlau a ni. A chhan chu engvang nge? Sualin a kan chunga min phuarna te, thu a neih thinna zawng zawng te hi Isua Kristan chu tala chu a hawng vek tawh a, nang leh kei kan chhuak thei tawh a ni. Kha jail tang pah ang khan la chhuak duh lo tlat. He Isua Kristan kawngka mi lo hawn sak tawh ah pawh la chhuak duh lo tlat hi a awm thei a nih chu. Chuvang chuan Isua Kristan a tih theih zawng zawng chu a ti vek tawh. Nang chuan, nang leh kei chuan kan tih theih chu eng nge? Isua Krista kal tanga chhuah zalen kan nih tawhna kha hmachhuan chunga Hallelujah Amen chu tan in sual mi lo phuartu chu chhuahsan tawh tur mai hi kan lo ni nih chu. Hei hi kan hmuh thiam a, eng nge Isua Kristan man a lo pek chhan hi kan lo chan ang, kan lo hmu Kim tawk lo ang tih pawh ka hlau khawp a nih chu. Chuvang chu a hawh u, kan van neih zia hi inngaihtuah thar leh teh ang u. Isua Krista thihna, Kraws-a i tan mualpho saruak a lo tawrhna avang khan, Hallelujah, Amen. Ka Pa, ka Pa, engah nge min kalsan a lo tih avang khan, Ka Pa, ka Pa, engah nge min kalsan tih hial khawpa hrehawmna leh kalsanna a lo tawh avang khan, nang chu engtikah mah. Pa Pathian hian a kalsan ve tawh dawn lo che. Isuan a lo tawrhna avang khan nang chuan malsawmna i lo chang thei ta. A chahna avang khan nang chu hlimin i lo nui thei ta. A natna avang khan i lo dam thei a, a vuakna vualte ah chuan tihdam i lo ni ta. A thihna avangin nunna thar i lo nei ta nih chu. Chuvang chuan Hallelujah, Isua Krista zara kan thlarau a lo nun tawhna te, batna lehkha tihbo a awm tawhna te, chuan thim thuneihna zawng zawng lih kiana awm tawhna te hi ngaihtuah chung zelin kan van neih zia hi ngaihtuah chhuak ila, chutah chuan Pathian thlamuanna rilru reng a hriat sel loh chuan kan thinlung te mi rawn luah khah sak ang a. Hallelujah, Amen. Hawh u, Isua Krista Kraws-a A tawrhna avanga kan vanneihzia ngaihtuah chung hian kan dam chhung ni te i chhiar zel ang u. A thu Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen.